lalpa damna official audiobook mizo tonga chair chuana record na mun namtin damna galili mun eden thar aizol mizoram tuna lekhabu karon chair chu atur hi lalpa damna official youtube channel ale lalpa damna website lalpadamna.com ate ngai thla le download thein om dona ngai thatu ten audio upload tharapiang in lo hriat zung theinan lo subscribe ula notification bell a hian min lo me sak don nia lo chukro harna nung ziak tu reng pui chiar tu ma puya lo chukro bunga na setana ole pathian o rombung riat changsom pali pathian tharau hruaya oma piang te chu pathian fa ti an si a rombung riat changsom paruk tharau ngei chuan keimani tharau nen pathian fa te kan ni ti min hriat tir thin pathian fa dik tak chuan tharau thiang hlimin ama tharau hnena pathian fa ani ti chiang takin a hriat tira pathian fa kan ni nge ni lo ti aril ru a om lo pathian fa ani chiang ani ti chu a in hret chiang ani pathian fa chuan ma ni a in hriat na chiang tak aneya lo thon na reng anei lo pathian tharau thiang lim chu ama hruai tu ani ti a hret chiang lebok ti chuan pathian tharau chuan a hruaya setenaram thiat zel turin ani tin nun chu hruain a om thin ama setenaram thiat zel na chuan hruai luin a om na satel tela thil dang zong ain ama setena zia chu a hnok ber ani ti a hre chiang tu tula boruang mai hnek lovin ama setena mi je chetak pathian do dal ran tu chu ne in na om ta a ama setena zia ne a om na zela chuan thole nun krista nun thiang lim chu ama alo ding chuak zel ta zok thin ani midang sual na le tlin lo na muto lovin ama sual na le tlin lo na chu a in hu ta zel zoka pathian tel lo chuan eng ma lo nun na nei lo ani ti ain chiang ema chu chuan pathian le mi hring te min huwa chuan tur reng nei lo mi fel lo ani ti nuna hruai lu ta mi te va ep nun te khing le nun te thai bo sak ni in abula om chu alo nuamin athlamuan thlak hlia ta thin ani pathian tharau thiang lim chuan ama ber chu pathian tan a buai pui omani ti a hriat tira ate zongin ralzel na zongin a hruaya pathian tharau hruaya oma piang te chu pathian fa te an ni si a pathian tharau hruaya I om ani chuan tur in nei lo tel telanga misual I mutlem tel bokang nun het lo mi thu soya wanga thleton vel mai nun inei lawang inun chu a nget chat anga pathian tan rim tlak fa ni in mi ten an ring bok ang che soisel na te ichunga lo thleng ma se nging lawanga nakina chuan soisel tu te chu pi mual phowin an ron om le mai don ani pathian fa dik tak pathian tharau thiang lim hruai om te chu an tong kam man dana te an che zia te an in chei dana te an ri ru put zia te hian hairual an ni lo thu an soilo lampo ani lo an nun chu athamuan pui om top ani mai an bula chuan tong sual hi a har khopasin tong sual om theilo tuk ani ber mai nun ko ya om lova angil em mai ani pathian tharau thiang lim chu an ma ni hruai tu ani awangin an tong kam man dan turte an om dan turte an ti tur le ti lo turte chu zirtirin a hril zela pathian fa ani ti in hre chiangin pathian tharau thiang lim chu ama hruai tu ani ngei ti a hre chiang ani tharau thiang hlim ngei chuan keima ni tharau nen pathian fa te kan ni ti min hriat tir thin pathian fa te chuan pathian o chu an hre chiang thin setana ole pathian o chu an hre sang ani o han ti hian aria kan tong ang hi ani lawa thinlunga hriat tir na fia takalo om thin hi ani ma se chu o thinlunga hriat tir na lo om thin zong chu pathian o vek ani ngai lo setana o ani tamzok ma thin chu tak chu lo thler sang thei tur chuan pathian tharau thiang lim hruai thea kan om angai ani pathian tharau thiang lim a hruaya om te chuan setana ole pathian o an thlir sang thei thin ani tun kan hun man me ka hian
setana chuan kum sang khat phuarin a om to don ani ti a in hriat awangin na satakin pathian fa te hi pathian thu mangin min beya pathian fa te lo chu bitum tur anei lo ti a hrekara thil thamangin tharau mi nia in lan tirin min bei me kani engtin nge setana ole pathian o chu kan lo hriat ran theyang chu tak chu tun huna hian a poimo lu tu kani setana chu thil ti theina ne pathian te pathian thu ru in a local mek sia eng po ni se setana ram chunga mi i thin lung mi zia kha lo hre chiang hle phot ro chu mi hre chiang tur chuan pathian tharau thiang hlim hruai chau du la i thin lunga thu ron soi tu thu kha lo oi vat lo phot mai ro chu tianga tharau thiang hlim hruai chau i du tak zet ani chuan chiang fek fokin a o chu i hrenge yang i boi hau lawang setana o chu ama sain he bible chagi lo chiang ro zohana bung som chang som rup mang chu rutur le ti hlum tur le ti chetur lo chuan a lo kal lo keizong nunan nei nan tam taka an nei nan lo kal kani ti le zohana le khaton pakhat na bung thum chang riata pathian fa palolan chan ber chu diabola na thote ati boral theina nani ti hi setana thil tum ber chu Krista nun pek chekha inei khiau kha ruk sak chele ti hlum sak chele ti chiat sak che ani ti lo hring la lal isu ero chuan chatua na nun na pek che nei tir che atum thung ani chu ba ka lal isu lo khal chan chu dia bola na thote ati boral the na ani setana chuan pathian fa kan ni ti pathian tharau thiang hlimin min hriat chian tir atum che hian lo om hmel takin thil min mu te thina thil tha chan vek tur nia in hriat na te mual pho vak tura in hriat na te chevek tura in hriat na te thimai tura in hriat na te min nei tir thina pathian kong zo theilo le pathian fa ni in hre chiang theilo turin min bei thin a then chu mani ri ru komna a hruaya thian kom pe lovin asiama chu chuan atopa lungai na athlen sak ta thina ni hlauna te beidon na te lutin ma ni nun nin na ma ni ngai in ti hlum du na hroi lut ta zela anin ti hlum pha thina ni atira thil him om tura mu tirin atopa lungai mang ang takin asiam thin an nun chu pathian tel lovin kal zela an hotel tela ti pe tak tak an nei lo ta zela drugs ate sex ate an lo lut chho ta zela duan nga tul tula mi te phak lovin an in hria an chan to ka lungoi na nei lovin an hring nun chu an lo hmang ta thina ni setana rama chuan an tang tlata chok le tur chuan an taima na le chel na chuan atlim ta thin lova setana ram chunga tanga chok le turin an ma chon tur thil tam tak aum pha ta a an tan setana ram chu san chu har sat hle thina ni lalpa kong zo tura heti em har san na an paltlang tur om lova an om laya lalpa kong an zo zok lo awangin an tan alo har sale zual ta ani chu tianga hre om taka om tir chu setana thil tum lian ber chu ani ti chuan setana o local dan chu i hre thiam mai in ka ring pathian fa ni na chiang taka hre to te po setana hian beidan tektik anei tha ema pathian tharau thiang hlim hruaina a kalngam lo turin o alo chu avat thin mi ten an lo ngai dan tur a en tir vata an sum din hun a ko mu hal boka pathian fa ni lova mi ten an soi dan tur a hriat tir hala pathian tharau thiang hlim hruaina tur chu ama setena hruaina tur ni in a hril boka chan tur le mual phona mei ani retheina ani rengot tin setana chuan alo lambuna alo hruai koi thina ni chumi awang chuan pathian tharau thiang hlim hruai theilovin pathian fa ni si te hi anom ta thupa fa chu ni in fatak ro lo tur ero an ni thei thin lo fa zong zong hian paro an khom vek silova paro zong khom tur chuan pa atanga chua tharau thiang hlim dik takin aduanga a hruai zel theini angai sia setena chuan fa ni si paro khom chuang si lovin om tir ta a fa ni na chuang emin in ti hre takin changsang in ti takin ngai tha fe in ro lo tu nia in nga in lum si lo vot box si lovin om tir veng mai ani misual le tling lo la hre lo nia mi te mu tok chawin fa an ni ve ringot mai ani
pa pathian lung oi na ram thleng thei lo turin setana chuan a o alo hriat tira setana o chu pathian o emoti nan lo zui ta zoka chung mi te chuan setana o le pathian o chu an thra sang thei ngai lo nun boyan ni ti anin hrelowa ma ni ngaya ngai tha fe chuan an omani chu tiang mi chu kan rama hen mi pui tam zok hi kan nia chu wang chuan tuna lalpan ami te hruai zel atum dan po kan hre thei reng lo ani kan kong chu top buka hre si in tal le zel na tur chu kan hre thei talova mi pui kan chaw ngoi ta hlomani pathian tharau hruai om apiang pathian fa te an ni kan pathian thuin alo tiangin pathian tharau thiang hlim hruai na kalin thil tam tak chan tu te lo chan to in torna le mual phone te musit na te kal sual ni hial po lo hlo to in pathian tharau thiang hlim hruai na chuan kan kal to a kan ham than na tur thil tam tak lian tham tak te po lalpa wain kan lo hnol to nge mai ma se hla siam tu in ong fai la ka bolovin min hruai ang che alo tiang hian pathian tharau thiang hlim a hruai kan ni mek lai hian setana chuan pathian o ang chia chein thil tha mangin pathian fa de chu alo la chai boi tho thova heta hi chuan lian puin min bei to lova dot sei turin min ron bei se kan lo hre thiamin kan lo man hal don ti a hriat awangin pathian thu tha le thu dik mangin min bei ta thunga tin rau takte in tharau thil pek kan don te mang vekin min bei to ani azaya sin ta hle a han en mai chuan a fain a thiang hlim pur to meya awa han thatak ti thei tur hlir ani to a chu wang chuan ani pathian atanga chuang ni lo thu soi te lam te trong trai te thil pek te taksa chen na te trong hriat lo te atam em setena atanga lo chuak tharau bol ho chu pathian fa te om khom na hmuna atak tak aya atak zok ni anga in lan tirin an lo tel ve thin ani setena chuan atak ang devin atak ni si lo chu pathian fa te abei dan ani to awangin alem le atak hre sang thei turin tun zela tharau thiang hlim chau ngai chan angai ani tin pathian atanga chuak chau thil engkim iti theinan i thin lunga hriat tirna lo om le i taksa a danglam na lo om chu pathian o ani chuan om sela setena o ani chuan lalpa min ti re sakro ti in tong traila ngakro pathian o ani le ani lo chu i refia nge yang i la khelo cheu ani chuan lalpa ngak reng mai ro pathian o ani tak zet chuan fia lutukin ron ko chuak thowang che kan hriat tur thil poimo tak chu pathian ta na thanem kan ngai na le du dan kan nei thin na hian phurna min pe in setanan min lo lam bun man thin ani chu wang tak chuan pathian o hrefia tur chuan setana zia ke mania om mi hring hlui kan ti hi ni tin athi ranga aral renga ngai ani chumi atang lo chuan pathian o le setana o hi a hriat ran thei tak tak lo setana chuan ama mi zia ke mania om mangin thil tha vek mangin min ron bei thut thuta atak tak aya tha hlir ani to awangin kan lo hrelo thina pathian tir ko nia in hria in setana tir ko kan lo ni zok fo thin pathian faka choi moi lam nia in ngai setana choi moi na na lam ta chiam mei an om the ani pathian tu thil ti nia in hria setana ati tir ni zok si an om thin chu wangin lalpanati tia kan soi ngam ani chuan setana zia kan ti sami hring zia chu ni tin lal iswa cross kan cross ange chun a thinge turani ni tin darkar tin minute tin second tina thina lo chuan lalpana soi ti hi soi mai chiani lo pathian o fia taka kan hriat theina chu kan mi hring hlui thina ralna atang chawinani pathian o chu sin te in a local thin tlang puya kan hriat tur poimo tak chu pathian in ami te abiak na le engamo ti tur bik apek te abiak na hi ain ang lo thina ni ti kan hriat nge atula chu ti ani lo chuan boy a ol du ani pathian in mi puite min biak na chu ozai sin te ani bera chu kan thinlunga zoi te in mi te tran pui du na te trong trai turnia in hrian na te lam turnia in hrian na te le thil dang aniang zoi te in a lo kala azaya sin lu tu ka wangin kan lo ngai poimo tok lo fo thin pathian tharau thiang hlim chuan min be ve ngai lo ni in
kan lo hret tamaya pathian la kan thin lunga lo omte in khom du na kan nei te bible chiar du na kan nei te dot soi lo tura kan in hriat na te thin rim lo tur nia kan in hriat na te lam lo tura kan in hriat na te atam lu tuka kan soi seng lawang zai sin te zoi te a kan thin lunga alo kal riai ria thin te hi tharau thiang hlim o alo ni fo thina chu thil dang kan lo ti san ta dei thina tharau thiang hlim chu kan lo ti lungai thin ani tharau thiang hlim chu in thlung thei tak mi zak zum tak ang mai hiania zoi te a athu soi chu kan lo ngai vena kan lo welcome thuai lo chuan aron soi non reng ngam lo thin ani kan thenom pa padua chuan nureng puyang hian tharau thiang hlim chuan min be ve thin se chuan pathian thu hi ko oi thave ngotang zu te hi ka in big lawang ati fo thina voi tam tak chu tianga ti nu chuan tu kha chu padu isoi fo meya local ro thil ka zo tang che ka tia a local ta a hetiang hian thu ka zo ta a voi khatal in khom du na nein in khom to em ka tia ani chuan o atia ani le pathian hla hi i thin lunga sak chang na i nei to em ka ti le a o nei to e ka sa fo lom atia chu tiang chuan thu tam tak ka zota o ati veka ke chuan pathian tharau thiang hlim chuan a bereng to cha nangin i lo hre thiam lo mai zo ka ni chu lo hre thiam na chuan i hla sak kha eng thu nge ani i hria anga lal i suam hangai na thu ani chuan lal i suan na hangai zia che i hria anga tharau thiang hlim chuan pathian fa ini na thu a hril mei don che alom ka tia ani chuan chu tiang chu tharau thiang hlim o ani ti ka lo hre reng lo tharau thiang hlim chuan engemaw ti deuh soka miron khoi turin ka ngai thina tir ko pola engina chun thluk ang deuh kha ka lo bei sei thina ni bar mai atia ke chuan chu tiang chuan lo bei sei to reng su voi tam tak tharau thiang hlim chu i lo nar der to ani chu ka tia alo ni tak chu atita a tharau thiang hlim hi kan lo ti lungai fo thina zoi te a kan thin lunga thu aron soi thina wang hian na te kan lo tho sanin kan momo tul dang kan ngai tu san fo thina wangin lalpan min biak reng du ma se biak thein kan lo om thin lo ani khongai na wangin lalpan zoi te a min biak na te chu ka ngai poimo thina ka thin lunga zoi te a la thu alo kalin thil dang ka ngai tu san dai ngai lo en tirnan kan pathian mai na thu zia ti hla hi ka thin lunga lo om ta se ka sanga la a hla thu chu enge ani ti hreturin ka thin lung ka pe a pathian mai na chuan har san na le tor na hmuna po min thamuanin lomnan asiam ta zo ka ni ti chu min hril ta zel ani ti chuan zai sin te zoi te atang chuan alo ar chuak ta hluai mai thin ani tin zinga khua awara ka har phata sawasham ni moi ti deuh ka nei ta a chu po chu mun ka kian ngal thin pangai ho ngai lo chu sawasham ri atang chuan pathian thil siam ro pui zia chu ka thin lunga lo lu tin sawasham ri atang ringo po chuan mit tuit la chunga pathian fakna hallelujah ti in min hruai lut ta thin ani chu tiang chuan zoi te a ka thin lunga tharau thiang hlimin thu aron soi nam nul lawa ka ngai poimo zel na atang chuan fia takalal pa o hriat thiam na min hruai lutin tuna phei chuan thian dun in ko ngai tak ang meya in komin kan in hre chiang ta hle ani pathian o hriat idua i hre thei si lo ani chuan hei hi lo ngai tu ro pathian ne na in then thil tha ti thei lo le ngai tu thei lo ini ti in hriala tin setana chu ti chetura lo kal ania lal isua ero nunna pe tur che lo kal ani ti vong tlak chungin i thin lunga a thalam pang thil zoi te a lo om kha lo ngai poi moin hun lo pero chu tiang chuan kong sang a thil tha chu lo nam nu lo la pathian o fia taka hriat na lalpan a hruayang che tin zoi te a kan thin lunga thuron om han ti hian setana point zoi te hi a mang ve tho ani ti hriat tel reng a poimo ani ruk ru tur emo mi that turin emo dot soi turin emo om zen nei lawa tharau chang anga lang turin emo i thin lunga alo om ani chuan chu setana o ani ti hriang che pathian chuan thil tha
adu zong ti tur le ama fak turin le kanun na tur te in min shoi thin ti theng hil lo apoi mo hle ani pathian tharau thianghlim o ngai thla a hruaya om te chu an nuna hriat em ani buai nuai om ze nei lovin anom lova an fel nal meya anin ring tok hle boka nun boi ru a om lo tlat awangin an thil tia an chianga an het chat me ni pathianin engemaw ti turbik a pek te chu tir ko pola ang dewa tharau thianghlimin a khoi thal top meite anom boka chu hria in pathian o hriat kan tum dan hi adik lawa kan buai me ni tin tun huna po hian engemaw ti turbik atana lalpan alo hruaite pathianin abiak dan kan ngai thla a kan hre thin chungte anga pathian o hriat phet kan lo tum thin hi adik lawa chu tianga engemaw ti tura lalpan abiak thin te chuan an ma ni anga om turin ami te hruai tum tlat anom thin boka apoi em ani pathianin mipui abiak na le ti tur bik apek te abiak dan hi ain ang lo ti kan hriat hi apoi mo hle ani lalpan mizo nam te tan ka tir che ani ti in hlo neya rong bol aphal lova khoi pola ma aphal lo boka engmai cha ma kil aphal lova pol emo mai cha me mo din aphal lo boka lalpa thlan mizo ten lalpa kan tluk san na le lalpa ai o ding tura min ko na sit lo tura kan din chona tur ko nga ti tur bik lalpan min pe a lalpan min biak na po mi pui lalpan abiak thin na ang ni lo tam taka om keima anga lo om tum ngot chu lalpa du dan ani hau lo tin lalpan min biak na anga pathian o hriat tum ringot po adik lawani ke lalpan min hruai anga om tum na le du na tu man nei su se an tum na le du dan pi sami zia mangin setanan athanga alo ok hlau da ange lalpan ke ti tur min pek adanga nang lalpan adana che adangani ti tur nei lawa chom hlom ringot turin tuma lalpan adu lawa ti tur chu lalpan kan zawa in min pe a ama lalpa chu kan bulpui ni in thingkung lian tak tak tam tak nei ang hi kan ni ber mai kan bulpui ber lalpa pathian chuan sipai pol in thenang hian min thena mi pui ma a tong sang ni akal tur mi pui ma a tong sang ni akal te kutle ke tur lo pui tu tur sipai nuai tel ho tu sipai sing tel ho tu sipai za tel ho tu mi pui ram hetianga lalpan ami te hi chanvo apek te kan ni ti kan hriat lo chuan kan om na hmun hrelovin lalpa o kan hre thei thin lawani khoi hmuna nge i om ti hre chiang la chu chuan pathian o hriat fia zel theina a apuyang che tin lalpan adana hmuna che nget takin om tlat ro midang adana nga om itum chuan inun abuai reng mayang lalpa o po i hre fia thei lo bokang lalpan min dana hmun azirin min biak dan chu ain ang lo thei si a setana o le pathian o chu eng tin nge kan hriat than theyang thil tha ti turin min tir ve thei si a ti hi mi tam tak kan boina ania keima a chuan enganga thil tha ti tur po ni se lalpa nge setana ti in lalpa ka zot ma support thina chuta lalpa o kala hriat chiang theilo ani chuan lalpa nangma o ani nge chuan ka tianga io ani lo chuan dal tu ron siam ro ti in ka tong traya lalpan min hriat chian tir thin ka tong trai ka han ti po chu tong trai satlia ani lo lalpa hne na in pek na chevek maila apoi lo ti nun atanga tong trai ani chiat vek po poi ti lo te a lo chuan pathian o hriat fi har du ema pathian o hre fi zel thea ka om na hi pathian o thinlunga zoi te aron soi tu po ni se tong trai sak momo in min ron pana lo tong trai sak kani le ni lo po ni se lalpa ka lo zon man vek thin dam lo kana ka kalte mithi na ka kalte mundang danga ka kal reng rengin lalpa enge ka din hun tu ti in ka zot thina pathian mamo tu an lo kalin lalpa eng ma ka hrelo nangman an mamo pero ka lo ti man thri in tok thut ma ila lalpa nangman o ka ti man tho thin chu pathian o le setana o hriat ran the na thatak ni in ka hria apoi mo ber chu pathian tharau thianghlim hruai theya om phot mai hi ani tharau thianghlim hruai theya kan om chuan kan mi hring lui zia hi
ni tin ti hlumin a omanga lalpa thinlung ti ha dam tu kan lo ni anga kan chunga lalpa aloma a ha dam si chuan khan ni in englai point kan leng dun to ang chuta chuan pathian ole setana o hriat ran thei zung zung na chu alo om to mai ani pathian ole setana o thliar theilowa kan om ani chuan pathian tharau thianghlim hruai theilovin kan om thin ani nge yang setana hi ain rol kim pe hle sia tuar chelna nei theilo inia lalpan tuar chelna aron peta chia chu vele setanan nangma beinan tuar chelna aron mang vele zat mayang chumi om zia chu tuar chel taka om chu tha ron ti ve in I tuar chelna mang khan I in chung ati chereu sak vek mayang che chu tiang ani chuan setana chu do mei lova I bei angai ta ti na ni chu lungoi zela engkima lalpa fakhi setana chuan adu lovin a ho em ema a huat tak thil chu lalpan afa a hruaite min han pe chat meya chu vele setana fin vervek na chu adu lo thil tak mai kan nei chia chuan a tha alom ni e lungoi zel hi a tha ni ti in pathian chu aron thlop ta thlapa engkim meya kan lungoi tlan chuan kan fa ten min ruk saka kan hrisel na te kan sum tele adang dang min lo chu sak treu zelani chu tiang anga setena fingvervek taka achet kwal char char na huna chuan kan oma pathian tharau thianghlim hruai theya kan lo om mai chu awahan tul tak em setena chu tianga kan hnena aron che ani chuan lungoi zel to lo tur nilovin lali suwa mingin setena chu haule phuar turani lalpan lungoi zel na min pek ron man ve adua adu duwa kan chung kwa setenan aron suwa samna ringot tur chu a om lo pathian tharau hruaya om piang te chu pathian fa te an si a setana tek tik zong zong hria a local khal zel thei turin tharau thianghlim hruaina hnuaya ni tin tun zela ilo om phat mayang u ti chuan pathian ole setana o chu kan thre sang nge yang lalpa pathian chuan vengin hruai zel chero se